chhuah voi kan na tura ni boka thuma toite ka han nei lo kange pu Thanngura hi zofa lo piang to zinga chuan tonmak ton ngaihnawm ti lama hian midang lambik ning ka hria apian tira tang rengin dang lambik na nei alo ni reng reng mai ni henga chanchin kan han ngai thlak tur te hi ama zia te an ni a ngaihnawm tak tak vek an ni a then ka tan chuan an em lawang a phuat chop te po ni ang ti te po haol hi langa chunga thil ton ngaihnawm le amak tak tak mai chu le khabuwa siam hil te po tum ani a tuna hian a thena zar chau kanun ti chuak ri don ani he ka thuron zia hi phuat chop ni lovin atak nge keima ton vek ani a thiante hne na le nupui fanau te hne na tak ngel po ka soi chuangai mi alo ani chu wangin tuma in anna hrengai lova dot po ang thei viawin arin omlo viawang ti po karing ve tho a chan chu a hrelo le mulo ta chuan a oi omlovin thili thei po ni in alang lova thili thei om po in alang lo ma se in oi emo oi lo emo dot tel lo atak tak vek ani ti hi ka han soi ma sa ani e tin akum hi engti kum nge ti ka hra chiang ta chi alova kum sa kha zakwa som ko chhobor vel kha ani em kha o ka ti deu leile tur ka wat tu khat chu silai kengin karam wa ka phaizol mun nuam te mai hi ka huwa zau tak phei zong ani lem lo ma se zol nuam tak mai hian ni a zol chu ka han fang kwal vela leile tan ka it riau maya visia dil turani hi a ka tia ti chuan visia chuan ka dil ta a visi chuan ol samte chuan min peta a mun hi tutlui sai tlak likam tuyar chang zol ani a ti chuan lova wa san lak alo hun chuan lova ria buk sak tumin ani nak liam zut lom keipo chuan karia buk tur chu le langin ka save buka pa mei ka ne wangin ka tuk chuak po ma taka ka kal thina tho tam lo hlavin kong la ka po engti ma in ka toy khomo ngai lo tu kha chu kolen vele bu fai kingin ka kalanga rama ka chhuma yang ka tia kolen vele chuan chuak ngal thei turin khovar main ka thova ken tur poimo te chu ka ipte puya chuan ka khung khoma bu fai no khat le belte ka kenga ka it pe fel nuwa chuan kan nu po chu alo tho ve a muang changin thingpui te ka han in le te te a chuti chung chuan kol po alo eng tran ve mek po ti chuan ka ipte pui chu ka chem le silai kala a ka chuak ta ani kem di vel ka kal to ang tia chuan ka hmalama chuan tongri nok nok hi ka hretamaya ka ma chuan tu tenge kal man chu le ka kal ma ve view mu ka tia ke ai kal ma na omani chumo ram chuak turan niang tin ke po chuan ka ve deu ta a mai ro chu phak an har reu mai thayang to ka chaka ka po chuan phak thei an ni ta lo kanin hlat dan chu angai reng tho mai thui deu mai chu ka ma an thom ri po chu ka reng tho chuti lai tak chuan in rin na man po omi alo hian ring zet mai in kan ha cheu throi maya ka ma tong thom po chu are ve ta ngal mak bok chuti are ta ka chuan mi hring an ni lo ti chu ka hrengal mai ti chuan ka lo wa na mun tur po chu ka thleng ve ta a mai zia zuk chung tak ngel po chol man lovin cho ka chuang ngala cha chuang chung chuan buk chu ka samial mial cho min vele chuan kai ngala choi kham vele ka buk sak chu ka chhun zom le ngala thahnem ka ngai khop mai ti chuan ka hole tran ta a ka silai chu kala a ka kal ta ngala ka kala tangari vak lawa chuan ka hnung lama hian local ri hi ka hreta a tunge ni ti in kan le hoya mi pakhat dum zen zun palian zet mai trok sen lur mai mit mulian pui mai chu ka huta ka mu vele chuan makkati ema wangin kalodinga kalampana alokal chu kalo en renga nakina chuan tunge ni ti in ka zota ma se min chang lo chuan min en ve reng ringot
a nu dewa chuan a bo ta a ke po chu ka kal le ta thui vak lo ka kal tia chuan ka hnung lama tang chuan mirun tlan pel thofua mai hian ka hria ke chuan engang po in ron om ma la ka lau chuang lo che ka ti a arim la chu a chem e maya a wi box si a thang box si ke ma box chuan irim che si hnung lama kal le dai ro ti in ka hrok tuara ka wak vak mai mi tui tla phongin ka wak mai ani ani la chuale porun le hoi du lo ke chuan ka kap don chen nia kha ding ro ka ti tuara chutia ka hrok tuar lai chuan kalkong lam chu kalo ngai tua big lo ni ang ka har de thu thi ni hian ka hria ka han hoi kol vel ruaya khobul nai daya chuan kalo om reng to chu ni in mi hang le na po chu ka mu talova khua chu kalu chuan ni zui ta ngal mai kan in ka thlen chuan kan nu chuan i lo va hot lai em ve alo ti luama ke chuan thahnem ka ngai dewa lo mo le ti in ka changa ka thil ton le ka mu te chu engma ka hril du lo zana chuan ka thil ton le mu khan ka ril ru alo de tlata wang chuan ka mu hil theilo ta riau maya ka ngai tua zui neu reng mai mu thil ka tum po le ka har tul lo dai ro ka nei hau lo thung ka leile tu ram hi huai nei in a hrang emoni don le o ti te chu ka ngai tua neu newa hrang ma se ka nei thowang ram huai te mai ka dat chiao vek mayang pathian mi ka nia lom ti in kameng kar maya kan nu mo lai chu kan en thina amu tui hle mai a thosak saka aba sam chuan akim tlang no moi tak mai le lungti oi lungdum tak mai chu a khu deuh nianga ke chuan aba sam chu zoite in ti har hlau tak mai hian kan tuai kiang de a chutia tui tak maya thamung taka an mu hil han mu chu ani nom lo kher mai lung hi a oi venga ha ati dam veng mai ani chutia kan nu mu hil lai ka en reng lai chuan kan kom chaka tang chuan chiang le fia tak mai hian ka ming pum ngatin Thangur ti in meron ko tu hi a oma ma se ka e du mai lo ka ngoi renga ka ri ruwa chuan tunge ni yang o chutia ka ming po meron ko ta mai chu le thian pathan kho mai moni o ma se thana hian ka ming po min eng lai mai min ko ngai box si lova ungur ti in min ko mai thin si a ti in ka ngai tua chutia ka ngai tua lai chuan mi pa o thum zet chuan ka ming pum bok chuan min ko le a kala e du chuang lo zoite hian kabula me en chu kala a zoite thom dim theyang berin ka thowa kongkalam chu kapan phei ta them mai kongkabula chuan thom ngai thain ngoi reng hian kading tareng maya kongkabul pon lama chuan thori hal hi om hian ka hria in ring tak chung chuan kongka chu ka hong thuta tan chhuah ka rual ngal men chuan kan en kwal papa ma se engma ka hu chuang lo kalut le a ngoi reng bok chuan kamule a thom po chu are zui ve tamai relo te ya kamu hil ta ngala zinga chuan ka thowa thingpui tur ka chuanga kanu po chu alo tho ve ngal thingpui te kan han ina kanu chuan eirong polin cho han chuanga ti chuan ke chuan kanu hena ke point ka buk saklai ka zo tonga ka le chuan aria ve thei to ang kalo ho har ho tlai deuh ani mai thaya lo mang lo ula a chan chu zo ram ka du sia ka tia chem chu hriam deuh main ka ta chem ka ta zo chuan nuin choi min siam saka cho chu man mo tak chuan ka han ei sok soka kai khama chuan ka in siam sok soka ka han in siam zo chuan nui ka kalania o ti le chhuah ka ruala kalkonga po toy khomwang lovin ka kalzar zara a hun ka thlen ve le ka buk chu beile ngal charin tlaidar thum vela chuan lu thein ka pe ta ni inrin ni te ni boka in bol le ngai to lo turin ti in ka buk bul tu ya chuan ka in bol ngala ka in bol zo chuan zoi muang in ka in siama ka in pe huna chuan ka kalta kalkong thing hun ngo ka han thlen chuan kong chaka chuan thom ka hria
sakhi nge ni ang va hrit ti in ka dinga ka silai put chula thla in ai bopa chuan ka han hum ran maya ai du chhia bula pel buk chu ka han en chuan a ma ka mi mu bok palian hang bok chu pel buk kara chuan alo thu run maya milo en reng mai ka mu vele chuan nui so niwam tak hian in ko ka zai em mai chuan alui ta chi mai ke chuan ka en renga anui zo a chuan mania ka mu to che tu na hei ka mu le che a ingei ti a tu ngei ni min hri ro ka kap don che nia ka ti a silai chuan ka tin ta reng mai soiro i soilo chuan ka kap don che nia ti in ka wawa min en reng ringot ke po chuan mit khap mi lo chuan ka en ve renga atua ma tong lo chuan ngoi rengin ka din en reng mai ani chutia ka tumari ru ka han put tak tak ta ka chuan ka silai cheng chu zoimong chuan ka han kau tial tiala ka tum chuan ka han tin ta chu vele wa noi khok rumin pachang lung che tak mai chok em ang hian a trap ta chiam maya a ring rem ngei mai kela in kana chang po hrelo chuan ka en tareng maya da kar chan ve molai kanin din chil nuwa chuan ari khuta abota ni keipo chu in nampan chuan zoi muangin ka kal vele ta a in ka thlen chuan kan nu chuan kongka tanga min lo thli reng chung chuan ilowan ho har em ve mole alo ti a ke chuan buk sak zo ka du sia ka malak lo matin ni ka ti a ani mi si lo kal konga ka thil mu wanga hotlai ka ni jok reng si kan nu chu engma ka hril du lawa tin ka thian te le midang hne na po engma ka soi ngai lo tu ni ka voi khat soina ani a tu man engma hi min hriat pui lo tin kalo wana tur hi tu ma mu pha lo le thom po hriat pha lo tur khopa bing ani lova turin karia buk te ka sa zo to boka voin chu kan om hadam ve te ang kati a inrin ni te ani bok nen engma ti lovin ka om ta a kalkonga ka thil mu te chu ka ngai tu ani newa lo lama ero lo chin na po thinhan phut na po ka nei lo hrim hrimani akale thotrana jingcho tuk thuan ei khama chuan ramria mamo ken tur chu kan nu chuan min siam pui zung zunga kan siam zawa chuan ma ni chu riak tur ka ni boka tu ma han nga tur le chuang ka nei lo boka ka in aka ka kalta a ka phur boka buk chu ka thlen khat hoi mai chonuwa chuan ka bung tanta ti chuan tlai ban te alo hunta a ka ban chuan meite chemin thingpui te kan luma cho po chu ka chuang zui ta ngal ka chomin nuwa chuan chome tur alu ka ken chu kan turin ka chan miala tu ma han biak lum lam tur om hek lo le kamiang lo thut mial mai ani choi ka pe nuwa chuan cho chu ka ita a choi khama chuan muang changin thingpui te kan in le a engmo chen ka thut khomon nuwa chuan mut sai ka relta thamuang tak le tui takin kamuhil ta ani zinga chuan ka thowa chem ka ta tuk thuan ei lo chuan ka bung tanta chundar so pakhata kan hoi kuala ka chaklam ka han hoi chho chu sakhe pachal lian te mai hian min lo en reng mai chuni in min lo thli renga ke chuan chiang le ngun deuh mai in ka ena chuta aki chuan sakhi ang lo riu mai a sakhi ki chu sazuki ang deuh tho hian a chal hi chu aki hi kak ve tho ani sia ma se nang chu iki chu sasaki ang mai la ni che a ka ti a ka en tareng mai silai la bu ka ka da dei boxi chutia ka en reng lai chuan zadeu mai hian a han nui ta chi maya chutia han nui ta ka chuan ka hre thim le ta ngal mai kalkonga ka mu palian pui mai bok kha ni ti ka hre thim le ngal maya ke chuan dot sak hi le ke ni hi a ti in ka kalsan le ta ngal ani bu ka zuk thlen chuan thing pui ka luma a min chuan kalum min chuan muang changin ka ina ka pia lui ra le lama chuan thomom tatin ka hria thingpui no keng chung chuan enge ni ti hriat tumin pona chuan ka wa chuaka luikam le lam thingbuk chilai lai chu ka wa muwa ka en reng mai zo zan riak tur local thla chu lo ni in
a te deuh pawh ni ma na a kuk rei reya kei chuan ti khan lo riak ro u nak tu ka kei po in silai nen karon zawm ve ang che u ti le buka lu chu ka ruala thlabawng zet chuan ei rong te chu ka bola ka bol zo chuan zan ria te ka aya chaw ka ei kham chuan thingpui te ka in le a engemaw chen ka thut hnuah nak tu ka zawng bei tum chuan mutzai ka rel ve ta a zinga chuan hma taka thawin pawnah chuan ka va chhuaka zawng omna lam chu ka in vata an lo tho to an tlatur an kal chho chu ka hmu a chu vele thingpui pawh in hman lo chuan man hmo takin ka in siam sok soka chaw pawh chuang lo chuan luilamah chuan ka chuk thlata puma ka lawn kaya luimawng lampan chuan ka in kar thlata ani luikam lampanin ka pum chu ka in kar pheya vaukama ka in kar kai ta ani ka pum mor chu triau phawa ka pot kaya man hmo takin khomwala chuan ka per kai ta tlang pang perma huna chuan ka kal chho zela tlang pang perma huna chuan kal chho zelin tlang mum lian deuh mai hi lo oma ka dinga ka han hoi kual vela thomeng ma ka hrelo tlang chim lam chu ka han hmuwa khi ta khen omani khi ti in tlang chim lam chu ka pan ta nga la tlang chim zo ka thlen chuan che le thom po chu alo om le ta lo tlang zo la chuan ka dinga ka han hoi kual vela tlang lim tlak lama chuan tat kong buk lian deuh mai a oma chumi tat kong buk chu ka han en renga nakina chuan che hi ka hmuta ta khol an bi ru ni khuwa ti in tat kong chu ka pan ta a thom dim thayang ber chuan ka chuk thata them mai abul ka thlen chuan ka hoi chowa pakhat chu thanglam hoya thu ni in a hnung zang chu ka hmuwa ingum ru chu avarim don em ti pa chuan ka tin tawang wang mai ka han ka pa alo tla thum zata a hnuaya chuan sake alo om chu ni in silaya pu vele chuan min han hrok ta a chu vele keipo chu ka phur thar ta a chan chu zawng ho khan tan chelon lo ti ka hre to ni chu tiang ani ta ka chuan thom po ka dim tu to lo zawng ka theina tur zawng chuan ka tan kual pup pup to mai ani zawng ho chuan min en lo min hlau bok lo sakei chia kha an en to sakei la ari hum to mai si zawng chu ka han kap thina ka piang mai chu an ta zot zel mai nuam hi kan ti khopa min hlia tu mau buk te po chu ka kit ta pop pop mai mau ki ri nen silai ri nen sakei rol nen kan ri teng tung to mai ali chu anuamin limom takani kei chuan sakei hne na chuan iman ve theilo kha ka thak sa de khai du le lo ei ve to mai ro ka tia ka tong bor to mai ani hetiang taka ka zong kap ka hlim hi kala hrelo chutia sakeya kalbova a thomare tak nuwa chuan zong ho chu ka kap man to lo relo te a sate Chhuah an thleng man hetiang taka zong tlan che chak hi kala mulawani zong an tlan bo tak vek nuwa chuan ka zong ka thak chu ka zuk song khoma sakei omna po chu ka hmuwa a thu bel tun mai ani zong chu ka han char khoma pali chu ka hmu ti chuan tlang chip zola chuan ka thiar chowa ka zong ka thak ta khom chu ka en renga ka ru in ke hi ka ani hi mole a enga nge mo sakei zo ka lo ka lo le arwa to an ti te lul nen awan poi tak em o ka ti le no a chumi hnu chuan nang ka hlaya zong te chu an kuta te phuarin rok sayang te in ka aka a chunga ka chuang bok a then ipte puya ka bor khop mai chutiang chunga ke yang pate chakbok silovin kongpo omang lo maupui kara rampalai lenga hankal mai chu aboi thlakin ka du tok le mai ti chuan thing mun ngo tlang dung kham phei ka han thleng thla a zong bok an lo om le a ka zong a lai te chu ka han the thla zung zunga tlang dung a chuan ka phei le a anom na ka va thlen chuan min hlau chuan lo bi ru vek thom ri reng om le ta lo ma se ngoi rengin ka ding renga nakina chuan kabula thingkung sang deuh maya chuan pakhat chu alo lang nol mai ka ena ano te mai ka kap du lo che
ku tum pani tiat lek ni kha ka tia ka kap du lo adang ka zonga ka kal santa ani amai ro chu pakhat ma ka hulova ka ka du lo chu ka pan le a kan en chuan a om na ngai renga chuan alo la om reng mai ka lo aya ano te ma ni la ti in ka kap ta a alo tanal na la rin lo takin apachal lian zit mai alo ni renga makka ti chu ka ding reng zong chu ka in renga thing le rai om lai khan ite he sia irun tlak chung khan ilo chal man der ni mo zong mak ti bor chung chuan ka khai chhota a adang ka da lam chu ka pan phei le a ka han inak bor le ta ani a then chu a hnu ten ka hnu ka lui ha to lo boka ka thleng tha thuai lui kam ko tang chuan luya chuan kanam thla zung zunga puma chuan ka the kai zung ka buk lama chuan pum chuan ka in khal kar chhota ani ka buk lama chuan thiar chovin ka buk ko ta chuan ka ta khoma ti chuan e rong chu ka bol ve ta choi ka pe hnuwa chuan cho te chu ka ya choi khama chuan meizia zuk pa in thing puite ka ina ka thing puin zo chuan ka zong ka thak te chu ka pu ngal chara zong panga lai mai ma nia han pu mai chu a boi thak tham khop mai nakina chuan ka pu zo ve ta a changel na ka la a tual zo la chuan ka pha a chuta chuan ka dani ka buk dung tuan chuan sarep na chu ka siama ka siam zo chuan ka repa ti chuan zong sa chu ka urta tluk mai ani zana ma chuan men lai chung zong chuan ka ur boka ti chuan mutalo hun chuan muturin ka khom lama chuan ka bok kai chawa bok chungin mei chu ka han zuwang wanga ka sare po arep song ve tu to lom muthil san to te ang awi to lowang a ka tia muthil tum chuan ka in bot saya zanare ta boka lom tia muthil tuma ka mai mi chin vele ka buk bula tui chu aron ri chhota pop mai ka tho thuaya ka silai chu ka chu wata silai ngul le men chu ka hum kom ngal ka buk kong ka chuan ka thuwa luilam chu ka silai tin ko chung chuan ka zuk ena ka sa chan ning noi tuya ka pai chu alo tlan chu ni in ka han ena aron hoi chowa amit de chu apar chak mai eng sa nge ti chu ka hremi alo ka han kap ta a atlungal keipo ka chuk thla a kanen chianga ka tum a in karin a in alo lian dai mai arit ang ring view mai le ngal ma se eng tin tin emo buk ko tol zola chuan ka hnu thleng thei rama zandar som hnulama sapum khat than pu le ngai tur chu mani chule ngal ka hu phur ang reng hle a tul miu box si pe lo le hu phur a soi thei to si lo phur to lem lo zet mai chuan ka chem ka du tak mai chu hriam tak mai chuan kan tat le a ka han zai tan le ta meizial po zu man lo chuan ka boi ta chara dar som pania chuan rapa chuan ka rep zo le theita ani tula thil le tur chuan aleng to lova sarep ma sa chunga chuan ta rang ka pha saharep ang hian ka ta zung mai ani ka han ur le a tlema lo hil de hnuwa chuan mu to te ang zanare to tar ne ri to zinga ka tho thei lovange ka tia kamuta ani no te trap chutia kamut vele chuan lui tui dai pop chu ka hrele ta a ke chuan ka silai le men chu ka chu le vata kongka tang chuan ka zuen le a ma pakhat dinna chia khan adang alo ding le tamai thanglam hoin adinga a hnunglam churon hoi chovin minlon ena amit de chu apar chuk mai ani ka silai chuan katin renga adin ngai dingin min en reng bok karap nuai chukan ena remna tur chu aum to bok si lo zane tan chu na to ri e ka kap to lo mayang che hundanga ni ro se ti in ka silai chu kala thale ta zo ka ani po chu vaukam lama chuan aper kaya chaklama vaukam frula kalin kapuk chaklama a chhota ani lui chu kanin kapuk muala lo per kain
chak deuh atang chuan alo tlan thata buan buana ka buk chu arun su dawn emaw ka ti a mahse sulo deuh chuan a ding ta a buk tual lai lama kalin ka buk chu a tlan hual ta chiam mai a changin hla dewa a tlana lo tlan net le in ka buk chu arun su dawn emaw ti turin chak em mai hian arun tlana ole alak lo view nangin keiman ka thu chiar lai kan pot chat lokanga he samak tak aka hi eng ange pian phung ti le eng sange ni ka han zo chuan hetiang hian min chang ani zong ka tuma kha khumi kor kama lo ding ka ve kha nge atning ha atning ka ti lo ke po eng sa ti ka hello re anu zang atan ve among lam le mi alu lam mo kha amul kha ain ang talawani ain then ta rong phan khan chu den chuan chu adum lam lek anok ta among lamin amalam alu lam pang khan abuang lam anok ta chu tiang de chen tin na mui hi azum de thou ma se mui zum vaki ani lawa khoi nge ui mui sakai mui ang a hi chenin azum sia ma se sa zo te anga mui anga azum te du chu ni box si lawa chu I ka soi po in kan reng pasal tha pu siam le na la dam lai ni lo ngor tinge mani ko chu po chu ka zo ta chu tiang chu ngo te ka hu ko wala fellow vele te yang rengo po ka samu ang de woni chu po chu ka samia lawa ma se te ro chu ka bula lo tla na me ka do sa e ti ni lawang ka te ka du lawa hani si ma phong se do zang kul de khang sang ni ka sa hong se lam pang de hi mi chu tiang anga zang kul de chu ni ta ni a zang lai ta kha ten han kul sang ta bong thuk bum kan tiang de kan chu tiang a kul de khun chu ania dang lam ve dang lam amin ka hello ma se si lo chu ni ka ring lo ka chet pa pu ta to pa lom de nga atui ve thoem atui tho rin khan le rin che chu tiang na nei chuang lo ang tiet vel nge ni ang tiet nge ni ang ui ta ki tiet lo de ti na mi sakit tiet vel ni ang amaro chu ari thuwa chuanin tin kom nei lo sa zoi ania indi lei takani sakhi chuan chu lo takani asa kha amum ta ni hei adar theng a khel ti vel re among bote khamet mak takani ali chuta note run le chuak e mai hian ongek ti in a trap ta chiam mai le kei chuan ngoi reng chuan kangai thareng maya sala chuan kabuk chu cholmi lo chuan atonga atlan hual pup reng mai bok note la chu anu chuan note pek tumin a han thlem thina awang du bok si lo voi khat chu sa chu kabuk chunga chuan arun tlan lu do nemo ka ti hial note trap chu achangin kabuk bula atrapa achangin hladewa achangin kabuk chaklama achangin na huai bak tra takina trapa nakina chuan kamutalo chuak ta a kei chuan kamu hil to don tikhan lo om ve mai te u thian nei lo ma ni chaw om ka ni hi miron kom hlim nuala kalom khop mai ma se kabu thil san don cheu tikhan lo om mai ro u ti in muthil chu katum ta a kamu hil don siar tia chuan kabu bang mai chu aron nek puar pop mai kei chuan khati em chuan ron ti lo la I do di chuan tlan tha hle la khatiang te chuan inin hlei e mai ka ti a kamulai chu ka chi chang du chuang lo chumi zwa naute trap chu sarak hian arak ta chiam mai anu chuan a vel li tlat hian ka hria
ka thowa zun pa in pona ka chhuah ka ke chuan enga tinge naute chu i vel tra chiam ni velo khan them ta che ka wati long longa anu chuan ka thlem poina wang du lo nangma wang hialom kalbola abang mayang atia ka oi mai lo ve ti pa chuan ka luta kamule ta a muta chuak dewani ang kamu hil zui ta ngal atuk zinga chuan ka thowa thingpui kaluma kalum hin chuan choka chuang le ngala choka suan chuan ka sa chhum te chu ka chuang lum le a choi ka pe nu chuan cho chu ka ita a choi khama chuan ka chem chu hriam tak main kan tat le a pung tur chuan ka kalta kalpa chuan nimina ka bung tamang si lova voin chuan nimina mi ke pangai tran de wangai ani ti in keima chuan ka phunwa nu a phak to ka tang takale thei top chhuah chuan ka beya anuam bok si ka wa han ha ngai em chofa ka lo hun chuan chofak turin ka banga buk lam chu ka pan pheya dan pa ngai ang te in eirong te chu ka han bola choi khama chuan chonu bun te a hun le ta a ka in siama ka bung le ta a thane mai taka ka bun lai chuan tlai ban a lo hun le ta ring mai ka bang phei le ta a ka kham lo khop mai lui kam zol nei ka nia wangin lui dung chu ka thlir wanga ti chuan thil ri der hi ka hria khopui ri ni tura anga in ka ngai sak lem lo ka kal le maya buka thlen chuan eirong te ka bol le a chatui ka chuanga mai vil pa chuan sarep chu ka en renga chome zong alungai thak love rapa sarep a khir ut mai ka ti a chutia ngoi renga ka thut lai chuan naute chu aron trable tanga ngak mai le sanin hlei pa po chuan ka buk chu aron hmel hriat le tran ta bok thian dang ka mamo le don lo ni ti chu ka hreng mai zandang zong a in naute chu ka ngai ruat nge atrap warin ka hria sala chu atlan buana atlan chu ka ato hul mai bok choka izo chuan thleng le belte chu luya chuan ka juk sila ka chhole chuan thingpuite ka ti sa a ka ina zanda hriat dar khwa ti vel bora chuan ka mu a ka mut nu chuan ka bu kota chuan reiche pakhat nu chang felmel de mai hi alo kala tualai ka thing fom da khom chunga chuan thua a hoya kanin en reng mai nakina chuan va chhuah ve chu ka du ta a kamu chu ka thowa zoite in ka kal thema ka va bo thuta apuan sina chuan kaman man hlau chu ka mi man chu atal vaka apuan chu thler ko mai ti chuan atlan chuaka atlan bo nu chuan apuan thler chu kala chil renga chu en mi lovin chu nu tlana lam hlir chu ka en renga nakina chuan buka kalut le tur chuan Ramhuai puan sin lai ka ken chu pai tuma ka han en chuan na thia ro thler chu ka lo keng ring mai chu ni in ka hrom khom top topa ka buk thanglama chuan the thak pa in puanin nga du don hi le na thia ro tam e mai ti pa chuan buk chunga chuan ka luta kamule ta a tuite vin kamule ta ani chutia kamu hil chu atuk jing khowar lam dar thum vela chuan ka buk bang tua lai lam chu le sok om hian ka hria chuan min ti hara ma se thomeng ma ka hrezui lem lo kamule mai kamu hil don suar tia chuan bangbok chu ari le sok maya sai na ron ne ka ni ringin silai chu ka chu thuai khuma thu reng chung chuan ri omna lam chu thim thama chuan ngoi ringin ka en renga thomri eng ma om zui le lo wang chuan ka silai po chu ka ta ve maya sana kan ena khua lo war don to chu wangin mule to ting lovin ka tho zui ta ngala ko la lo en chuan note trap po chu azoi ve tiala are ve ta ani eirong te chu ka bol zui ngala tu dang a in eirong bol ka pe ma a ka bung ma bok hemini hi chuan ni dang song a in ka wa zawa alom po kalom ka tlai bang po ka lima ni lai tho tran ni nga ni Thursday chuan choma chu ka bung chunuwa chuan luidunga
kar le abuma vom turin sang hual tur zongin ka kala sanga an wang khop mai hun khata chuan ngun tang chen te te somni som thum vel tur hi ka hua ka hual taran mai buklam pan chuan ka hoki le ta a zana chuan angai te pukin no te le sa chuan thoman ron nei le tran ta a zandang ang lo takin no te trap thin po chu alo thang lian to niang hemi zan hi chuan a all in view mai aron trap le chu kei chuan he ilo valian to ve I rol chu batling o rol lai ani to lom ilo wa thang chak em ve ti in ka tong bora sala kha alo rivele pop thin ke chu zoite te in kazaya nakina chuan note trap chu kabuk chung zona chuan thlok chung hian aron trapa outil roi mai kabuk bula chuan thinglian ve de mai hi adinga abuk ang reng khop le ngal aler buk chu are sung thina satan la chu chol bik su nau trap la pahni lai ani to bok kariru tak chuan nuam ka ti riau maya min ti hlim riau ani ko har tur po min hnem khop mai zante lo rei ve de nu chuan muturin ka puan thua tel chu ka phela ka muta a mut pa in meizial ka zuwang wanga ka lo wa chu ka ngai tu ani ne bok chutia ka ngai tu lai chuan ka bu ko ta chuan tongri ka hreta a ma se ka ngai sak du mi alo lo om ve mai te ka ti a ka mu renga a mai ro chu aron beng cheng ta tula min ti mu hil hlei thei ta lo chuta kei chuan beng cheng su a mu thil thei lo ngoi reng kha nom ro u ka ti a pakhat chuan kan om lowang ti pa chuan ka bu kong ka chu aron honga kan en nak chuan kan we satlat mai a chan chu mi chuan mai le lam hi anei lova mai king le lam chuan ya mai phel chuan nei ti na ani chu kei chuan mak ti in ka en renga chu pa hnung lama chuan pakhat hi ading boka ama mi ko ki chung lama chuan run dakin min ron ena aka chu thi sen hli ra khat ni hian ka mu pakhat chuan herama ta hi chuak ro lo hi wa to su chu ti lo chuan kan ti hlumang che atia kei chuan engwang chuan nge ka chhuah san ngo tang ka ti ve bok si ani chuan kanau te na hlau che atia kei chuan chu ti ani chuan nangma ni zok in son ula ni mai lom ka hlau ve hlei nem che u ka chuak don lo kalbo vek ro u buk tuala po khanom to su u kalbo ha ro u ti in ka hau zuya chuti ka hanti ta ga chuan pakhat chu a thin rim hle ani ang ikal lawang mo ti le a khabe po bal arwala khabe bal chung chuan min en renga keipo in mit khap mi lovin ka en ve char bok ka mit menga tangin ka hlau lo zia an mo ni ang pakhat chuan karo ikal san da yang asua si alulul bok si ati ngai na om lo ni hi zandanga kanal pa hawin kanon thokang ti khan lo om rengang che ichak lo viawang min tia kei chuan ka lo om khopang in nal pa ho chuan in lo thok ton nia ka lau ther te lo che u ka lo hak rengang che u ka tia chu mi nuwa chuan an kal son ta a kei chuan ani le mang thau o in lal pa chu min han chaw don nia ti in kaw zui ma se min chang du to lo satan thom bak chu engma ka hrezui to lo chung u ho ram ani le mai zir top zan ani a atugin rin ni ramriak ho ni ani to sia ramhuai pa nen kanin bei hun tur chu ka le lam atan khek te po ka ang ta a chan chu hun om to lo tlatani an lo kal le nge yanga in rin ni chuan chohma chu ka bung lenga chohnuwa ka homa yang ka tia ti chuan in rin ni a chuan chohma chu ka bunga chohnuwa chuan muang changin sarep chu bom ranga karema hong kol ka lo keng silo ka buk bula vai za tuai chu ka pot hi ka namangin ka siama sarep chu ka phurta a tam deu wangin karin aina rit khop mai phurtok takani ti chuan muang changin ka kalta a
Chhuah ka thlen chuan kan in a lang thei a kan nu chu tukvera a lo ta ka min ron hmu a naupang hnenah chuan ipa chuan enge a ron phur te thura a ri hmel lutuk a ti a te bui chuan min awa apa enge phur sa em ni a ti al ala anu chuan sa ni nge yang a lo ti ve bok ke ro chuan ka chang lem lo ka ngoi renga in ka thlen chuan kan nu chuan ka bom rang phur chu a choi thla a chhuatah chuan anu fathum chuan an ngata kan nu chuan iwan kap lian om ve asa tam e mai ati chula kan nu chuan sarep chu a phor mial miala ka zuat then do ne atia I pe thu ni mai lom ka tia kan nu chuan awa zuat then ta tak taka a hral zo vek ani hemi tum hian ka thil to nero kha chu ka soi du mi alova chhuah khat na thu ma ka soi to ang khan ka chung te ka nu pui fanau te le thian tha te hne na po kam khat ma in ka soi ngai lo hrim hrim tu thleng hian tu man an hremi alowani a chan po kala soi mi alowang ani tu na hian tam tak chuan dot mai soya min ngai don ti hi ka hre thawa tu na po phung pui nu kan ti then katin chom nu an ti mai hi a nu te de sak tuma ka te la sinula ne na kanin kom thu te le la sino pang pon to ka mu thu te phung kwa ka lu thu te soita ila tu man an oi po ka ring lo doi kan ti hi chakma doi thiam hna zir tura ka kalpo tu man an hrelo ka zin ti chu an hria ma se enge ka zin chan eng ti turin nge khoi mun ange ka kal tu man an hrelawani tu na en tirnan mi khuwa ka thian ten nguran doi zira ti in kan khuwa soita ang sela nguran chu tiang doi azir om kan hrelo do da ni chu an ti ve kang inga nge an hriat ang ka soi ngai lo lom chu tiang chet chu ani tuna ka soi lai mek po hi kan nu chuan ka lo wa chan chin te bin zota ka le chu thole a riak mai la atia ke chuan lo wa thahnem ka ngai lom thole a riat chuan ni leng tha tura choma chau ka chang dona lom ka tia kan nu chuan thilom zia ka thil ton vel te chu hria sela chuan ria lu le chu a phal don lo hrim hrim ani ti chuan aka le thotana chuan riak tur chuan kain siamul mola kariru te te chuan ramhuai pa ne na kanin be nak tur kar ani a engza na enghona tak chuan ron thokang mo ti in riru chuan mapa ka thilom tur chu a hereng mai chote kan han eya choi khama chuan muang changa thingpui ka in lai chuan thenom pa alo luta iriak do nem aron tia ke chuan ria chu ka tum dewa nangzo ka han ti ve ngala ani chuan thole ria atum thuin min chang ani ke chu ka in aka ka chuak ta a bu ka thlen thlak chuan ka bu ko ta chuan niak koi deuh deuh hi alo om nuaya mi hring niak ani lo ti chu ka hre ngal mai a mai ro chu engte wala ka ngai chuang lo bu kong ka chu ka han honga alo rim che kher mai thilom zia chu ka hre thiam ngal vek hemi tum hi chuan lo lam ni lovin ka in ring ve dewani ne nge ti tlom nge chu ka tumani zan lo ni ya thim hlima tangin buk vela chuan rihlek hlek rider der chu alo om tanta ke chuan kalo ngai sak du mi alova rideu khul khul ri hi ka hria ma se enga ma ka ngai du mi alova ka ben khon du mi alo bok a chan po ka hlau chete tlat lawani ka in fakle ka in soi huai po ani lo ka hlau lo hrim hrim ani ramhuai ti le tharang ti vela hian ka boi ngai lo hrim hrima lo na hi ka nei mi alawani lo mi alo te laka chuan a doi ngot thei chuang lo lo te laka hian in ti huai le hran angai lem lo ti chuan huai wang ni lovin lo wang zokin thole nia chuan zinga choi lovin ka bunga chundar som pakhata chuan ka banga tlaila mai ro chuan khoen chung deuh tho in ka bunga chutiang chuan ka bang tlaya
hemi thole tlai ka bang hi ka buk chung kan lu chu alo thim de rum to mai meite chu ka han chem thuaya thingpui te ka chuang hal thingpui ka lum min nuwa chuan cho ka chuanga chumi nu chuan pona ka chuaka mau phel hi ka wala a phel thuma ka phel le a bu kong ka pon nam le charlama chuan perngo ka kai kula kamuta ani hemi zan hi chuan engma thom le riwa dang aom lo tui takin kam hil thei khowat thengin boina engma soitur aom lo ani zinga lo ni chuan ka thowa eirong ka bola eirong bol ti lema thingpui lumani mai buna lo hun chuan bung turin kain siama akalta chunda som pakhata ka bang le a ka ma bak mau ler chu de che tu om hian ka hria ka han en chian chuan sa zo buang lian de umai hian mau on hi aron zo pheizat zat mai ka silai chu ka lavata kalampana lo kala di boka ka mai lo chuan ka lo ngak ka omna zona lo thlen chuan ka kap thuaya aron tla zoi thadot mai buka chuan ka hnu phaya eirong bol zo apua ti in buka ta chuan ka da ani eirong chu ka bol sana ka be hnuwa chuan chote ka han eile te a ka choi khamfel hnuwa chuan sa zo chu ka pu tanta a ko chung phorma sa in ka ro ta a ka ro zo chuan buk tuala ka chan tamal mal mai alian lo boka ka chan zo thuai ka repa kan urvut vuta ka bun san le ta ani tlai bana lo hun chuan ka banga vom wat hing ro hi ka pu pheya tan lovin buk tuala chuan ka da a buk chung ka han lu chu alo hui hal mai sa chu a then ka chuma theibal na no te ka thlaka a thau boka a tui khop mai bele thleng te chu amom zul maya avok sari manam rum mai mole mui po amom khat choka I kham chuan meizuk pa in thingpui ka ina ka thingpui no ken lai chu ben thlak lo phang mai hian chiang fahranin atla top pringot mai ma se thil khara thiam hal mai no chu ka chhar le a atang ka thle ngal amang bokin ngoi rengin kain le miala ka buk thang lama tanga lo chho neom tak chuan an lo tong chho tanok nok mai le ngoi rengin ka ngai thla luya chuan an thu khom ni in ka hria nakina chuan anal pa ni ngei tur hian o thum le treng deuh hian ikalang u abu khwal tur a hantia an local chhota kabuk tualaya chuan palian zet mai lukol lelul hi diar khimin aron ding talu amaya keila chuan launa ka nei lo boka kongka vadingin in lo leng don nge miron beidon kawatia min chang lovin a hote hne na chuan buk khwaru atia ka buk chu an hual ta khup mai keipo ka thinarim ve ta a ka thingpui chuan so suan hlim hlot thuk pe na ka hem chu chokme suwa thleng koma chuan ka buna an ho tu pa diar khim tualai ding chu ka the vaka asatilu tuk chu a tren satamai kei chuan nang ni han ngam mai chi ka ni hleine ai tampo hiron thok ro u min ngam chuang lawang nang ni ramhuai hrem hun si pai mai hi ka hlau ther te lo cheu I suwa si pai rinom ka ni hi nang ni ho ngam chi ka ni hleine sala kalbo dei ro u ti in thuka thing thuwam lian thahem hom sen hum mai chu kala le a an ho tu pa bok chu trek chum khopin ka vom le vak maya an ho tu pa chuan kutchang a han tum ham taraya chu vele arangin an tan chia an rak noka ke chuan tuna china voi khat ma local to su in local le chuan tun ayan sa khan ka soi sa tawng cheu ti in ka auzui to ra chuta tang chuan an local le to lo reng an re tawang mai ani an ho tu pa chuan an kalpa chuan a huai se ne mai ke ni ngam chi ani lo alu lu tuk I suwa ming alam le hal eng ti kom mai kan ngam lovang tlopoi tlo to lovang u atinwa no a an tom chiang khop mai